formula mang kher lawa average te sum te khatiang thil chi sang sang maximum minimum ho lan dan kha kan sui do na headline huai hianin hemi hi tangkai em em ani tan hian han right click chin taula khi king ho ki chi sang tam takaron om ta ni average te count te minimum maximum sum ti te chuan chi tam tak ron langa king ho ki a huai ami ho man thai na tur ani tunan enter na a1 cell select taila tan hian 258 enter 658 23 658 93 56 king ho ki formula mang kher lo enge a bel kho ma ki kan shoot sin do na ni tiang kan shoot thla popang te khian so ni shoot thak chi khan ku average chu lo lang ngal mai ta average te count ta hi chuanin headline hin item sing zat nge a sale hi eng zat nge ti kha ni mai a so the numerical ho hi thei paru ka tan hiam lm computer te lo tang se lm computer chuan tan hian lala ti te lo le tang se lala chuan hei hi tin shoot amop taila ku count numerical count ta chuan paruk chau headline hin cell pariat thleng a o thlata numerical kan ti chu hai bi number ho chau hi ni ta khang ho chau kha count ani numerical number hi paruk chian ti na ni maya chuan minimum heng ho zinga atlem bera chu 23 ni maya atam bera chu maximum ania a in bel khom chu 17460 kha ni kha formula mangmi alawa en thai na ni heng ho wi kan mamo lo china hi kan ti bo china nga kan right click nga hetai right click top numerical count te hi kan mamo lo ta ti kha kan uncheck de nga chuan numerical count kha om don lo ta ni chuan count ti ringo ta hi hemi cell shim o thatu hi engzat nge ti kha ni mai ta ni a numerical nge a letter nge a soi to lo wa ta kha chuan hemi cell o thatu shim a hi ni mai ta ni tunan hian ming ringot po ni tang se siama rami lo ni tang se heng howin cell engzat nge o ti kha ti khan hei count 3 cell pathum items pathum manom ti na te khang ho hriat theina kha ni chuan hetian shoot thale taila hemi hi hei heng ho hi abel khom chu khuti zat ku ni ti khan chuan hetain right click taila hei iduang china kha ti hian ian check zel theya iduang china kha isiam thei bokani heng ho wi an check back taila ku engma formula lang lawa tan hian right click taila maximum asam ka sheru kan ti ta ti khuan asam abel khom kha a numerical ho bel khom kha ti khan ron lang mai ta ni kha excel formula mang kher lawa asam te minimum te maximum minimum te numerical count te count pa ngai te average te hriat thei dan ani chuan a formula po khanin asiam a hriat thei tho ta formula mang kher lo hriat thei na ni